Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te, Vawn January ni 16 kum 2026, zirtawp ni ah hian chibai kan buk cheu ni. Thuthar hrang hrang thlirin kan ngaithla dawn a, khawngaih takin video hi like min lo pek sak tur leh like na piah lawka HYPE hype tih kha min hmeh sak hram turin kan sawm cheu ni. Awle, thuthar thlirin in ngaithla teh ang. Vanduaithlak takin nula Lalnunpuii kum 36 Aizawl Luangmual veng chu car a nawrna lamah car tluin a lu ah delin a boral. He chhiatna leh vanduaina thleng chungchangah hian report in a tarlan danin nimin January ni 15 kum 2026 ni nga ni chhunlai dar 12 velah khan Pi Vanlalhriati khalh car Ignis car chu Aizawl Durtlang Ramthar Gospel Centenary School thlang lawka kawng chhoah hian tlan tlang zo lovin a ding a. Hetah hian lirthei khalhtu Pi Vanlalhriati nau, nula Lalnunpuii kum 36 mi hi lirthei atanga chhukin car hi a nawr ta a ni. Hetia car a nawr lai hian vanduai thlak takin lirthei hi hnung lamah a tawlh thut mai a. Hetia a tawlh hian kopang lamah a ke hi tawlh chho zuiin a accident a let zui ta a ni. Hetia a tlukna lamah hian nula Lalnunpuii kum 36 car nawrtu hi nawr tluin a delh zui ta a, a lu a tak hian a delh niin khawtlang hruaitute chuan an sawi ni. A rang thei ang berin tanpuina hna thawh zui nghal a ni a. Amaherawh chu vanduai thlak takin Synod Hospital Durtlang an thlen hi chuan thawktu lam ten a boral tawh tih hi an lo confirm ta a ni. A boral hun hi chhunglai dar 12 leh minute nga a nih thu report in a tarlang a ni. Khawtlang hruaitute Durtlang Ramthar lam te kan biakna atanga an sawi danin heti lai kawng chho hi kawng chho pangngai ve tak mai a ni a. Hetah hian a hmaah lirthei pakhat chu a ding deuh det a. Hetah hian Pi Vanlalhriati hian lirthei hi ti ding vein a nih lah lirthei khalh a la thiam tawk lo nia an hriat thu an sawi a. Hetia an tlan chhuak leh tur hi tlan chhuak mai thei lovin a nau Lalnunpui kum 36 mi hi nawr turin a chhuk ta a ni. Tichuan hnung lam atanga nawrin hetih lai tak hian engtin nge lirthei hian vanduaina a thlen theih tih chiang takin an hre lova. Hetah hian gear ah dah lovin neutral ah a awm nge accelerator tlawh tlumin tiang vanduaina hi a thleng zawk tih pawh an hriat chian loh thu an sawi a. Tah chuan car hi hnung lamah a tawlh ta dawr mai a. Hetah hian Lalnunpui hi nawr thlu zuiin a lu ah hian a delh zui ta a ni. A delhna kher kher hi a vanduai thlak hle mai a. A lu ah tak delh a nih avangin hetia chhanchhuaktute tanpuitute an thlen pawh hian a boral der tawh nia an hriat thu khawtlang hruaitute chuan min lo hrilh a ni. A ruang hi a pa Pu CK Remtluanga Aizawl Luangmual vengin a la a, nizanah a ruang hi lumen niin vawiin January ni 16 kum 2026 zirtawpni chhunlai dar 12 vui liam a ni ang a, anni hi Presbyterian Kohhran an ni bawk a ni. An inawmna lai hi Ainawn peng atanga chhuk thlaka Liantluanga tuikhur thlen hma deuh lawka cheng leh khawsa an ni. Hetianga vanduaina chhiatna an tuar an tawk hi khawtlang hruaitute chuan pawi an tih tak zet thu an sawi a. Amah Lalnunpui pawh hi an hriat dan chuan hmeichhe fel tak a nih thu khawtlang hruaitute chuan min lo hrilh bawk a ni. Durtlang lama khawtlang hruaitute kan biakna atanga an sawi dan chuan hetia lirthei a tawlh, lirtheiin an delh chungchangah hian rang takin tanpuina hna thawh nghal a ni a. Mahse car hetianga an han tun din hi chuanin vanduai thlak takin nula Lalnunpuia hian beisei tur a awm tawh lo va, tin a lu vel hi a delhna hle nia an hriat thu khawtlang hruaitute hian min hrilh a ni. Chutih rual chuan Durtlang Ramthar lam te hian hetiang hian an veng chhungah ruang chhuak a awm a nih chuan kuang zahawm leh mawi tawk tak leh pangpar te an pek thin thu an sawi a. Chutih rualin a ni hetianga chhiatna vanduaina a tawh chungchangah hianin Ramthar lampang te hian an buaipui lutuk hman lo va, rang takin hospital lam panpui a nih tak avangin tun tumah hian pangpar leh kuang te an inpek hman tak loh thu khawtlang hruaitute chuan min lo hrilh bawk a ni. Awle, a pawina vanduai thlak hle mai a, tiang hian lirthei theih tawp chuan an nawr a, tangkai theihna ang ang te an ti ve a ni a, vanduaina a chungah lo thleng a, tiang hian thihna rap thlak tak an tuar chu a ni ta mai a. Engpawh ni sela a tuartu chhungkua tan hian a na tak zet dawnin kan hria a ni. A kalsan tak a nu leh pa, a u leh naute kan Lalpa Pathian, engkim tithe chuan thlamuanin awmpui mawlh sela, A hmun ruak te luah khat mawlh rawh se tiin thinlung takin duhsakna kan hlan tak zet zet a ni e. Bungrua pawh engmah chu hman lovin hei a kang a ni a pawi khawp mai unaupa chunga te in vawm te te. En tap a ni mai dian tih ngaihna awm lo an en tap a ni mai. Theh ngai tawh lo kha kha lam kha chu. Vanduai thlak takin Bill khawthlirah Pu Lalchunga te chen a inchu bungrua engmah chu hman lovin a kang ral vek. He thil thleng chungchangah hian report kan lakna in a tarlan danin January ni 15 kum 2026 ni nga ni zan daruk leh minute 50 velah khan Pu Lalchunga te chhungkua Bill Khawthlir North Village Council huam chin ami Kharzawl Branch ami chu vanduai thlak tak maiin an chenna in hi an len laiin bungrua engmah chu hman lova a kan ral vek thu a tarlang a ni. An in hi Kharzawl Branch huam chin niin petrol pump opposite deuh mai kha a ni a. Hetianga chhiatna vanduaina a thlen lai hian anni hi an chhungte in lamah an leng nia hriat niin an inkan thu pawh hi an hre lawk lova, midangin an hrilh tih thu report in a tarlang bawk a ni. Hetianga in a kang hi dar sarih vel bawrah hriat chauh a nih avangin an in hi a chung rangva a bang dap leh a chhuat dap a ni bawk si a, a kang duh hle mai a. Theihtawp chhuai mi tlawmngai ten ṭhelh tumin bei mahsela ṭhelh theih ni ta lovin bungrua engmah chu hman lova a kan ral vek tak thu an tarlang a ni. A tuartu chhungkua te hian an thuamhnaw hak lai chauh hi an chhuahpui tak thu Village Council lam kan biak te chuan an sawi bawk a ni. Hetianga in a kan chungchangah hian a bula inruak pakhat pawh a kang tel ve a, hei pawh hi a kang chhe vek niin khawtlang hruaituten an sawi. Chutih rualin a ṭhelhtu lamah te tin ran chungchangah te Thi leh inhliam ang chi an awm loh thu khawtlang hruaitute hian an sawi a. Tichuanin in kan chhan hi chiang taka hriat ni chiah lo mah sela, anni hi tap mai chhem thin an nih avangin heta tanga kang kai ta nia an rin thu an sawi bawk a ni. Hetiang thil hi a nih tak avangin khawtlangah VC kaihhruaiin All NGO meeting neih zui nghal a ni a, tin ruahmanna te siam zui a ni a. Vawiin January ni 16 kum 2026 zirtawmni ah hianin khawtlang branch hrang hrang branch pathum te tiang hian hnatlang tura ruahmanna siam a nih thu leh kang sulhnu te senghawi a ni ang a, tichuan in rel thar nghal turin ruahmanna a awm thu khawtlang hruaitute hian min lo hrilh a ni. Tichuan Village Council Note te leh Join uaime lam te hianin pawisa inthawh tlawmin thingzai an lei sak a. Tin, hei mai bakah hian Kharzawl Branch uaime lam te hian a bang tur leh a chhuat tur dap te hi an tum dawn thu khawtlang hruaituten an sawi bawk. Tin, Branch pathum North Village Council huam chinah hian an awm avangin hengah te hian vehbur khawn a nih thu khawtlang hruaitute hian min lo hrilh a. Tichuan theihtawp chhuahin in thar din tuma beih a nih dawn thu an sawi a ni. Tichuan mla lam hianin a chung rangva tur hi a rawn tum dawn thu khawtlang hruaitute hian an sawi bawk a ni. Kan tarlan tak ang khan an len chhuah lai takin hetiang vanduaina hi an chungah thleng a ni a, an hak lai an thuamhnaw te chauh hi an chhuahpui a ni. Tichuan tlangram atanga bu leh thlai eng ilo an thar zawng zawng te pawh hi engmah lak chhuah theih awm lovin a kang ral ta leuh mai niin khawtlang hruaituten an sawi a. Chutih rualin an chhungkua hi an in tur te rel leh sak a nih chhungin invawm luhna tur chhungkhat laina an nih thu min lo hrilh bawk a ni. Hetianga vanduaina a thleng thin hi pawi an tih tak zet thu khawtlang hruaituten an sawi a. Chutih rualin harsatna vanduaina tuara tawk an awm tih hriat a nih veleh mi tlawmngai tam tak an pungkhawm chu Mizo nun ze mawi tak lan chhuahna nia an hriat thu an sawi a. Hei mai piah lamah hian tanpui an ngai tih hria a, tin vehbur khawn chungchangah te pawh mi thil phal tam tak an awmna chungah pawh khawtlang hruaitute chuan an lawm tak zet thu an sawi bawk a ni. Tunah chuan a ni ve ta a pakhat chu zawk tunah hian vai zawk a ni tawh a ni. Sihphir nei bawi kuari chima thi te ruang pahnih chu lak tawh niin pakhat ruang theihtawp chhuah zawn mek a ni. He thil thleng chungchang hi report te kan siam ngawrh viau mai a, a tlangpui leh tin update thar te in tarlang lawk teh ang. Kan hriat tawh angin January ni kua kum 2026 zirtawpni kan hman liam takah khan Sihphir nei bawi kuari chu vanduai thlak tak maiin hnathak hnathawk te awm laiin a chim thut mai a. Hetah hian vanduai thlak takin mi pathumin thihna rap thlak tak an tawrh phah a, tin hliam pakhat a awm mek a ni. Report kan lakna in a tarlan danin hetianga chhiatna vanduaina a thlen takah hian a tuk January ni sawm kum 2026 inrinni atang khan theihtawp chhuahin ruang zawn hna leh chhanchhuahna hna hi thawh zui nghal a ni a, mahse hmuh an ni lova hetiang a nih tak avang hian an thi ngei nia rinna chu a lian zual ta a ni. Tichuan vanduaina thlen ni lah lah hian Pu Muana chu a rang thei ang berin damdawiinah thlenpui nghal a ni a, amaherawh chu a hliamna tak hi tuar chhuak zawk lovin a boral zui ta a, an khua Daidova a ruang lak niin vui liam a ni tawh a ni. Tichuan theihtawp chuahin sorkar leh khawtlang hruaitute tin Central yma leh Disaster lama thawktute mi tlawmngai hrang hrangte inpeknain ruang zawn hna thawh a ni a. Tun dinhmunah hian khawl pahnihin hna an thawh mek thu report in tarlangin January ni 14 kum 2026 Nilaini kan hman liam tak chawhnu lam dar thum leh minute 46 ah khan Soren Tudu kum 38 Jharkhand lam mi chu a ruang hi hmuh a ni a. Hetia a ruang an hmuhna lai hi a hmaah an ruang awmna tura an ngaih ah lo ni lovin kuari tawntirh lam deuh hlekah a ruang hi hmuh a ni a. Bawkkhup zawnga lo awmin a lu lam hi a hmelhem lutuk lo niin an sawi a, a kawngah hian na takin lung hian delin a taksa pawh hi a inthen hial niin sawi a ni bawk a ni. Dimdawi tak leh lainat tak chungin a ruang hi hlawm a ni a tih tur tul ang ang te tih niin Sihphir hall lamah hianin tiang hian thlahna leh vuina hun te hman a ni a, anni hi Kristian niin Catholic a nih thu report in a tarlang bawk. Tichuan Jharkhand lam atangin a chhungte an lo kal a, a pa hianin Jharkhand lamah a ruang lak a duh bawk si a, amaherawh chu a ruang hi a chhe nasa tawhin a uih tawh bawk si a, tiang hi a dinhmun a nih avangin sorkar lam thuneitute nen hian hun rei tak chhung an sawi ho hnuah hianin a sam min hlehsak rawh u tiin a chhungte hian an dil a, a sam hi hlehsaka pek niin tichuan Soren Tudu kum 38 mi kuari chim avanga boral ta chu Sihphir Thlanmualah hian vui liam a ni a, January ni 14, kum 2026 nilai ni zan dar sarih leh a chanve ah khan mi tlawmngai ten an vui liam ta a ni. Tichuan theihtawp chuahin ruang an la hmuh loh. Nimin lam khanin khawl pahnih hmangin heti lai Soren Teru ruang an hmuhna bul vel kha theihtawp chuahin zan leh dap chiam a ni a, amaherawh chu nimin lamah khan an hmu lo va, tun dinhmunah erawh hi chuan zawn hma bak hi a zau vak tawh lo va, vawiin January ni 16 kum 2026 ah hian inhmuh ngei beiseina a len tawh hle thu Village Council lam te chuan min lo hrilh a, tichuan vawiin lamah hian an inhmu lo a nih chuan Mizo danin ni sarih zet mai zawn a ni tawh bawk si a, engtin nge in kalpui ang tiin kan zawt a. An ni lam chuan ruang hmuh ngei inbeiseina a len hle thu an sawi a, amaherawh chu vanduai thlak takin an inhmu zo ta lo a nih chuanin chhun lampangah BDO te nen ruahmanna siamin eng anga kalpui tur nge tih te siam a la nih dawn thu min lo hrilh a ni. Tichuanin Samal Chakma hi a ruang hi hmuh a nih a nih chuan Sihphirah hian vui a nih dawn thu an sawi a. Tichuan amah hi Sangi pasal niin Sihphir nei bawiah hian mi in luh a cheng a nih thu report kan lakna hian a tarlang bawk a ni. Hetianga ruang hmuh ngei inbeiseina an neih chungchangah hianin khawtlang hruaitu lamte chuan nimin lamah pawh khanin Hitachi operator lam hi chuan rim ni awm tak an hriat thin thu an sawi a, chu lam chu ngawrh taka beih a ni a. Amaherawh chu heti lai rim a awm nia an hriatna lai hi lung inthuah thip hi a rip viau mai a, tin tlak mai hlauhawm te a la nih avangin fimkhur zawka beih ngai a ni a, vawiin lamah hian theihtawp chhuah hma an lak leh dawn thu report kan lakna hian a tarlang a ni. Awle engpawh ni sela mi tlawmngai chi hrang hrang ten theihtawp chhuahin tunah ruang zawn hna an thawk mek a ni a, an inpekna te Lalpan malsawm sela mu ngei tur pawn thinlung takin duhsakna kan hlan a ni. Awle khati zawng kha tun tum atana report te kan dah chhuak kan siam theih chu ni ta sela, thu kam hni khat lek han neih lawk kan duh a. Hei keini channel hi news thuthar lam te theih ang angin kan han dah chhuak thin a, min hlut sak tak tak te in awm thin hi lawmawm kan ti tak zet a. Tichuan video te min thlir sak hian thlir liam satliah lovin like na kut lem chung lam zawnga kut zungpui tipir vak kha min hmeh sak hram hram tur leh Tin, like na piah deuh hlekah khan HYPE hype tih kha a awm a, lo hmet thin turin kan sawm chauh a. Hype tiin hmeh khanin automatic in kan channel leh video te mi in share sak tihna a ni a. Heng hi min tihsak hram hram thin turin kan sawm chauh a ni. Tin, hei mai bakah hianin a thurawn duhawm tak tak te chutiang khatiang chuan ti zawk la tih te leh kan tawngkam chungchangah te Tiang hianin thurawn te kan dawng thin a, kan lawm em em a ni. Chutih rual chuan title chungchangah hian title hi thu hi duh tawk tawk a tam a ziah theih lo va, ziah theih chin a awm avangin duang thal hianin tawngkam dik tak te pawh hian ziah theih loh chin kan nei thin a. Heti lai hian in mi hriatthiamna keini channel lam chuan thinlung takin kan ngenin kan dil tak zet zet bawk cheu ni. Tichuanin kan channel te hi khawngaih takin min lo thlir sak fan fan zel ula. Thurawn pek kan tulna ni enhriatah chuan thurawn min pe zel tur pawn kan sawm chauh a. Tin, hei mai piah lamah Zorama report kan siam chi ang thil thleng a awm a nih chuanin inhriat tir reng thei a ni a, kan tlangtlanga news bengvar thlak zawk te pawh dah chhuak zel thei tura inngai ta ila. Chutih rual chuan hrisel lohna te eng eng emaw hian mi a tlak buak ve thin a, hetiangah te pawh intawngtai puina channel enkawltu lam te hian kan mamawh hle a ni tih lai te pawh kan sawi belh nual a ni e. Awle, video te min thlir sak thin a kan lawm a, tichuanin kumin kum 2026 khi intan kum tha malsawmna kumah chang se kan duh tak zet a, hei tunlai hianin ah August thla velah hianin eh khawvelah hian buaina namen lo tak mai a chhuak a thleng dawn ang a sawi tam hle mai a, tah chuanin leina hipna neih hi second sarih vel bawr a hloh dawn ang a sawi invau thaihna tam em em a, hengte lo hlau lo tur leh Thu belhchian dawl lo mai a ni tih lai kha lo hre turin thlirtu leh ngaithlatute pawh kan sawm ve bawk cheu ni. Awle, tun tum atan chuan video kan siam theih chu khati zawng kha ni se tha awm e, ni leh nuam vek ule. Sihphir nei bawi.